he channel lo thlir thin tu zong te in zawain che bai le ve kule he channel hi lo subscribe lo ni chuan khongaim lo subscribe sakla notification bell kham lo me sak buk don ya hongrang episode 6 chu kan recap chun jam dona amunom inti ke be se ni hongrang episode 6 chu tiang hian on in tanin gyu ha chuan hongrang chu noknimin thu pe in mi thattura ati chu alo waloka hongrang chuan jei chu pasal nei chuan a him jok tura ngaya ama ero chu jei chu tlan chhia tuma Yunwi Shui Shuai te chuan an man chuak muk sia ninga chi achu in nei nan alangaya mujin chuan lady ko nena tang thu adonga chu lekha thona chuan choi ju yol nen ala in chen fel lo thu hi alo ni a jei nen chuan anin nei theilo phangi don ani ko chuan in nei lak ro lai taka va in lan atum nge ani in nei ni chu lo thleng ta hun ser chu an tran meka mujin a Shui Shuai te chuan lady ko chu an mu zong mek lo jei chu alau thong hle chutia alau thong mel chu hongrangan amu chuan a in thiam lo ril hle a achan chu mujin lekha thon tu kha ama ni in lady ko chu atlam lo tir boka heng zong zong hi atina chan chu yanwi chuan jei tha atum wang ani ama aven himnana ati ani mujin le a Shui Shuai te chu lo langin jei chu an lo shai ruya hongrang chuan swam mang ho chu lo thatin jei chu a thuk ruwa jei chu an shai ri wang chuan engma mufia theilo le shefia theilo ina oma hongrang a kut chu lo vun saka chuti mek lai chuan hongrang chuan lo fop te boka
pon lama chuan mujin lo langin mujin chuan juil chu tong thlamuanin yelguk chuan lo hailan sakin in neina chu atop ta ani chuti mek lai chuan hongrang chuan zu lo ruin hongrang chuan jei adu thu chu in ho bula chuan aseya atuk zing chu lo ni to in mujin chu lo langin ahman sana thil thleng te chu alo ngai to meka jei po aril ru bai hle chuti mek lain hongrang chu lo langin noknim hna chuan jei chu thatum to lo turin alo ngena amarem shiana danin ati tur thur shilin ani lo chuan yogukan aphat sanang chi a jei in aphat san thei tur thur shila jei le hongrang te chu lo langin jei hi chuan hongrang aki sungchang chu lo soifia amumang ani aringa ani lo chuan aza don em bangani hongrang chuan amumang ani thu chu lo shila yanwi chuan yalguk nen anloin kopti shatir tumin ma se shona hunrem chang chu ala nei thei me lo arwa manna angin kalchu tumin min chu kaisang turin lal chuan thupek ape boka yanwi chu athinarim hle a yol chuan mun ho chu trantlan pui atum ta ani yanwi chuan yakson le mungu ha noknimi una pa chu arukin anin mu ti asha chuan athinarim hle a chuti mek lai chuan mujin chu alo mangreng hle a achan chu jei chuan hongrang pumpel atum reng wang ani episode tom lama chuan yanwi chuan mujin asum dona thalo tak chu man chuaka yalguk chuan hri chuakin duhthlang turin ati a mujin chu hotulam bula thonimo mujin chu a hnuai da turin a thlan tir ta a thang zong kha poina kar ni kap thei chu ni a a hmuno min tinge ka be sei ni